Pathian Thu Thianghlim lo chhiar ang. Genesis bung 23 chang khat atang Sari a thi a, Abrahaman thlan tur ram a lei. Tin, Sari dam chhung chu kum 127 a ni a, chung chu Sari dam chhung kum chu a ni. Tin, Sari chu Kanaan rama Kiriath Arba khuaah chuan a thi a, chu chu Hebron khua a ni. Tin, Abrahama chu Sari sun tur leh chah turin a lo kal a. Tin, mithi ruang hma ata chu a tho va, Hetha thlahte hnenah chuan in zingah mikhual leh pem mai ka ni a, ka mithi ruang hi ka hmuh lova ka phum theihna turin in zingah hian phumna hmun ro mi pe rawh u, tiin a sawi a. Tin, Hetha thlahte chuan Abrahama chu an chhang a, a hnenah, Ka pu, mi ngaithla teh, nang chu kan zingah hian lal ropui tak i ni a, kan thlanah te hian i duhna berah chuan i mitthi chu phum ta che, i mitthi i phumna turin kan zinga tumahin kan thlan pek che kan ui lovang, an ti a. Tichuan, Abrahama chu a tho va, chumi rama mi Hetha thlahte chu chibai a buk a. Tim. Ka mitthi chu ka hmuh lova ka phum rem in tih chuan mi ngaithla ula, Makpela puk a lo mawnga awm a neih Makpela puk a lo mawnga awm a neih kha mi pe turin Zohara fapa Efrona hnenah mi ngensak teh u, in zingah phumna hmun ro atana a man tawk ang zelin mi pe rawh se tiin a bia a. Tin, Efrona chu Hetha thlahte zingah chuan a thu ve reng a. Tichuan, Hitmi Efrona chuan Hetha thlahte hriatah khaw kulh kawngka a lut apiangte hriat ngeiah chuan, Ni lo ve, ka pu mi ngaithla teh lo chu ka pe chia, a chhunga puk awm pawh chu ka pe bawk a che. Chip. Ka chipui ho fate mithmuhah hian ka pe a che, i mithi chu phum mai rawh tiin Abrahama chu a chhang a. Tin, Abrahama chu chumi rama mite hmaah chuan a kun a, chibai a buk a. Tin, chumi rama mite hriatah chuan Efrona hnenah rem i tih phawt chuan, Khawngaih takin mi ngaithla teh, lo man chu ka pe zawk ang che, ka hnena ta hi la la, chutah chuan ka mithi chu ka phum dawn nia tiin a sawi a. Tin, Efrona chuan Abrahama chu a chhang a, a hnenah, Ka pu, mi ngaithla teh, lei hmun tangka sekel zeli hu mai te chu nang leh kei atan sawi tham em ni ang? I mithi chu phu mai rawh a ti a. Tichuan, Abrahama chuan Efrona thu chu a zawm ta a. Tin, Abrahama'n Hetha thlahte hriatah Efrona'n tangka a sawi zat, tangka sekel zeli sumdawng hovin an hman thin chu a buk a, Efrona chu a pe ta a. Chutichuan Efrona lo Mamre zawna Makpela rama awm chu a lo nen, a chhunga puk awm nen, lova thing awm zawng zawng te nen, a lo ri vel zawng zawnga thing awm te nen chuan Hetha thlahte mithmuhah a khaw kulh kawngka a lut apiangte mithmuhah chuan ro atan Abrahama hnenah pek ngeihin a awm ta a. Chumi hnuah chuan Abrahama'n a nupui Sari chu Kanaan rama Mamre zawna, chu chu Hebron khua a ni, Makpela lova pukah chuan a phum ta a. Tichuan, lo leh a chhunga puk awm chu phumna hmun ro atan Abrahama chu Hetha thlahten an pe nghet ta a. Genesis bung 24 chang khat atang Isaka tan nupui an zawng. Tin, Abrahama chu a lo upa a, a lo tar ta hle a. Tin, Lalpa chuan Abrahama chu thil engkimah mal a sawm tawh a. Tin, Abrahama chuan a chhiahhlawh a chhungte zinga upa ber a neih zawng zawng chunga thuneitu hnenah chuan khawngaih takin i kut kha ka malpui hnuaiah rawlh rawh. Tichuan Lalpa, Van Pathian leh Lei Pathian chu chhalin ka awmna Kanaan ho nula zinga mi hi ka fapa nupuiah neihsak lo turin chhia ka chham tir dawn che a ni. Kan ram lamah ka leichinte hnena kalin ka fapa Isaka hi nupui i neihsak zawk tur a ni, a ti a. Tin, chhiahhlawh chuan a hnenah, Hmeichhia chuan hemi ram lamah hian mi zui duh kher lo thei a, i fapa hi i lo chhuahna ram lamah chuan ka hruai kir leh dawn em niang? a ti a. Tin, Abrahama chuan a hnenah, Ka fapa hi chutah chuan hruai kir leh lo turin fimkhur rawh, Lalpa, Van Pathian, ka pa in ata leh ka pianna ram ata mi hruai chhuaktu leh mi betute, he ram hi i thlahte ka la pe ang tia ka hnena chhe chhamtu chuan amah ngeiin a van tirhkoh chu i lamah a kaltir ang a. I hmaah a kaltir ang a, chuta chang chuan ka fapa hi nupui i rawn neih sak dawn nia. Tin, Hmeichhia chuan a zui duh loh che chuan, Ka hnenah i chhechham kawngah hian i thiang mai ang, eng pawh ni rawh se, ka fapa hi chutah chuan i hruai kir leh tur a ni lo, a ti a. Tichuan chhiahhlawh chuan a kut chu a pu Abrahama malpui hnuaiah chuan a rawlh a, chumi thuah chuan a hnenah chhia a chham ta a. Tin, chhiahhlawh chuan a pu sanghawngsei zinga mi sanghawngsei sawm a hruai a, a pu thil tha tinreng kengin a chhuak ta a. Tichuan a tho va, Mesopotamia rama Nahora te khuaah chuan a kal a. Tin, tlai lama hmeichhe ho tui chawi tura an chhuah hun lai tak chuan dai Dai kianga tui chhunchhuah kiangah chuan a sanghawngsei te chu a chingchhit tir a. Tin, Aw Lalpa, ka pu Abrahama Pathian, khawngaih takin vawiinah hian mi hlawhtlin tir la, ka pu Abrahama chungah chuan khawngaihna lantir ang che. Enteh, tuikhur kiangah ka ding a, khua a mite fanu ho pawh tui chawi tura an lo kal hi. Tichuan, heti hi ni rawh se, nula tu hnenah pawh khawngaih takin ka in turin I tui bel kha han ti hniam teh khai, ka ti a, in rawh i sanghawng sei te pawh hi in in tur ka pe ang e, titu apiang, chu mi ngei chu i chhiahhlawh i sak atana i mi ruat chu ni rawh se. Tin, chumi ah chuan ka pu chungah khawngaihna i lantir tih ka hre dawn nia, a ti a. Tin, heti hi a ni a, a sawi zawh hma chuan, Ngai teh, Abrahama nau Nahora nupui Milkai fapa Bethuela fanu Rebeki chu a kokia tuibel pu in a lo chhuak a. Chu nula chu a hmel a tha em em a, nula thianghlim a ni a, mipa reng rengin an la pawl ngai hauh lo. Tin, tuikhurah chuan a chhuk a, a tuibel chu a ti khat a, a chho leh a, tin, chhiahhlawh chu a tawk turin a tlan a, Khawngaih takin i tui bel a tui kha tlem te mi intir teh khai a ti a. Tin, ani chuan, In ta che, ka pu, a ti a. Tin, rang takin a tui bel chu a kutah a chawi thla a, a intir ta a. Tin, a intir hnuin, I sanghawng sei te tan pawh an inkham hma loh chuan ka chawi zel ange, a ti a. Tin, rang takin a tui bel chu a ran thlengah chuan a ruak a, tui chawi turin tui chhun chhuah lamah chuan a tlan leh a, sanghawng sei te zawng zawng tan chuan a chawi ta zel a. Tin, chhiahhlawh chuan ani chu a en reng a, Lalpan a va zinna chu a hlawhtlin tir leh tir loh hriat nan a ngawi reng mai a. Tin, heti hi a ni a, sanghawng sei te chuan an inkham ve leh chhiahhlawh chuan rangkachak hnar vuah duli buk leh a Kut atan banbun pahnih rangkachak tangka a tangka sawm buk a phawrh a, tin, a hnenah, Tu fanu nge i nih? Khawngaih takin mi hrilh teh, i pa inah kan riahna tur hmun a awm angem? a ti a. Tin, ani chuan a hnenah, Bethuela, Milkai fapa Nahora tan a hrinsaka fanu ka ka ni, a ti a. Tin, amah vekin a hnenah, Buhpawl leh ran chaw kan ngah ve a, kan ngah ve ve a, riahna hmun pawh kan nei, a ti bawk a. Tichuan, chhiahhlawh chuan a lu a kun a, Lalpa chu chibai a buk a, Ka pu chunga a khawngaihna leh a rinawmna bang chuang lo, Lalpa, ka pu Abrahama Pathian chu fakin awm rawh se, kei pawh hi Lalpa chuan ka pu unaute in lamah mi hruai a lo nih hi, a ti a. Tin, nula chu a tlan a tlan a. Chung thu chu a nu chhungte a va hrilh a, Rebeki chuan a nucha Rebeki chuan nucha a nei a, a hming chu Labana a ni a. Tichuan Labana chu a chhuak a, tuikhur lamah mi hnenah chuan a tlan ta a. Heti hi a ni a, hnar vuah leh a farnu kuta banbun te chu a hmu a. Mi chuan chutin khatin mi ti a, tia a farnu Rebeki Thusawi te chu a hriat ve leh chuan mi hnenah chuan a kal ta a. Tin, ngaiteh, ani chu tuikhura sanghawng sei te kiangah chuan a lo ding reng a. Tin, Labana chuan, Nang Lalpa malsawm dawngtu lo kal la, ka inah lut rawh, engah nge pawna i din reng? In leh sanghawng sei te tan hmun ka buatsaih tawh asin, a ti a. Tin, mi chu inah chuan a lut a. Tin, Labana chuan sanghawng sei Thuamhnaw chu a phelh a, tin, sanghawng seite tan buhpawl leh ran chaw a pe a, a ke leh a thiante ke sil nan tui a pe bawk a. Tin, Abrahama chhiahhlawh hmaah chuan ei tur an hlui a, nimahsela ani chuan ka rawn kal chhan thu ka sawi hma loh chuan ka ei lo vang, a ti a. Tin, ani chuan sawi ta che. A ti a. Tin, ani chuan, Abrahama chhiahhlawh ka ni. Tin, Lalpa chuan ka pu chu nasa takin mal a sawm a, mi lian tak a lo ni ta a. Lalpa chuan a hnenah beram rual te, bawng rual te, tangka rua te, rangkachak te, bawihpa te, bawihnu te, sanghawng sei te, sabengtung te a pe bawk a. Ka pu nupui Sarin a tar hnuin ka pu tan fapa a hring a, ama hnenah chuan a neih zawng zawng a pe vek a. Tin, ka pu chuan, Ka awmna rama Kanaan ho nula zinga mi hi ka fapa nupuia i neihsak tur a ni lo. Ka pa in lamah ka lei chinte hnenah kalin ka fapa tan nupui i neihsak zawk tur a ni, tiin chhia mi chham tir a. Tin, kei ka keiin ka pu hnenah chuan hmeichhia chuan mi zui duh kher lo thei a ka ti a. Tin, ani chuan ka hnenah, Lalpa, a hmaa ka awm thinna chuan a vantirhkoh chu i hnenah a tir ang. A tir anga i kalna turah chuan a hlawhtlin tir ang che. Tichuan, ka fapa tan ka leichinte leh ka pa chhungte zinga mi nupuia i neihsak dawn nia. Ka leichinte hnen ngei i thlen hunah chuan ka hnena i chhechham lakah hian i thiang ang. Nula chu an pek loh che chuan ka hnena i chhechham lakah hian i thiang ang, a ti a. Tichuan, vawiinah hian tuikhur chu ka lo thleng a, Aw Lalpa, ka pu Abrahama Pathian, rem i tih chuan ka kalnaah hian mi hlawhtlin tir ang che, enteh tuikhur kiangah ka din hi. Tin, heti hi ni rawh se, nula tuichawi tura lo chhuaktu hnenah pawh khawngaih takin in atan i tui bela tui Kha tlem te mi pe teh ka ti a, anin ka hnenah in rawh i sanghawng sei te tan pawh hian ka chawi ange titu apiang chu chu mi ngei chu ka pu fapa tana Lalpa hmeichhe ruat chu ni rawh se ka ti a. Tin, ka rilru a ka sawi zawh hma chuan ngai teh Rebeki hi a tui bel pu in a lo chhuak a, tin tuikhurah chuan a chhuk a, tui a zuk chawi a. Tin, a hnenah, Khawngaih takin tui mi intir teh khai, ka ti a. Tin, ani hian rang takin a koki ata chu a tui bel a chawi thla a, In rawh, i sanghawng sei te pawh hi in tur ka pe ange, a ti a. Chutichuan, ka ina sanghawng sei te pawh a intir bawk a. Tin, keiin tu fanu nge i nih tiin ka zawt a. Tin, ani hian Bethuela Nahora fapa Milkaiin a hrinsak a fanu, a ti a. Tin, hnar vuah chu a hnarah ka vuah a, ban bun te chu a banah ka bun tir bawk a. Tin, ka lu ka kun a, Lalpa chu chibai ka buk a. Lalpa, ka pu Abrahama Pathian, ka pu Nava fanu hi ka pu Nava fanu hi a fapa tan nupuia neihsak tura kawng dik taka mi hruaitu chu ka fak ta a. Tichuan, tunah ka pu chu inkhawngaih a, a chunga rinawm taka in tih dawn chuan mi hrilh rawh u. In tih dawn loh pawhin mi hrilh rawh u, chutichuan ding lam emaw, vei lam emaw ka hawi thei ang, a ti a. Tin, Labana leh Bethuela chuan an chhang a, He thil hi Lalpa hnen atanga chhuak a nih hi, a chhia a tha pawh i hnenah kan sawi thei lo ve. Enteh, Rebeki chu i hma a hi a awm alawm, hruai la kal ta che, Lalpan a sawi tawh angin i pu fapa a nupuia awm rawh se. An ti a, tin heti hi a nia, Abrahama chhiahhlawh chuan an thu chu a hriat ve leh lei siin Lalpa chibai a buk ta a. Tin, Abrahama chhiahhlawh chuan tangkaraw incheina te leh rangkachak incheina te leh silhfen te a la chhuak a, Rebeki chu a pe a, a nu cha leh a nu pawh chu thil hlu tak tak te a pe bawk a. Tin, amah leh a thiante chu an ei a thiante chuan an eiin an in a, an riak ta a. Tin, zingah an tho va. Ka pu hnenah mi kal tir tawh rawh u, a ti a. Tin, a nucha leh a nu chuan, Chemte i hi ni rei lo te, ni sawm lek tal kan hnenah awm rih rawh se, chumi hnuah chuan a kal dawn nia, an ti a. Tin, ani chuan an hnenah, Mi ti khawtlai suh u khai. Lalpa chuan ka kalnaah hian mi hlawhtlin tir ta si a, ka pu hnen a ka hawn theihna turin mi kal tir zawk teh u khai, a ti a. Tin, anni chuan, Chemte i chu kan ko vang a, ama ka ngei Kan bia ang, an ti a. Tichuan, Rebeki chu an ko va, a hnenah, He mi hnenah hian i kal duh angem? an ti a. Tin, ani chuan, Duh ang chu, a ti a. Tichuan, an farnu Rebeki leh a awmtu leh Abrahama chhiahhlawh leh a hote chu an kaltir a. Tin, Rebeki chu mal an sawm a, a hnenah, Kan farnu, nang chu sing hlira sang tam tak nu lo ni la, i thlahte chuan anmahni hawtute kulh kawngkhar chu neihsak rawh se, an ti a. Tichuan, Rebeki chu a tho va, a bawihnute nen sanghawng sei chungah te chuan an chuang a, mi chu an zui ta a. Tichuan, Abrahama chhiahhlawh chuan Rebeki chu a hruai a, a kal ta a. Tin, Isaka chu Berlahai rawi lam atang chuan a lo kal a, chhim rama awm a ni si a. Tin, Isaka chu tlai lamah phulah Inngaihtuah turin a va leng chhuak a, tin, a han dak a, a en a, tin, ngai teh, sanghawng sei te an lo kal a. Tin, Rebeka chu a han dak a, Isaka a hmuh ve leh chuan sanghawng sei ata a chhuak a. Sanghawngsei ata a chhuk ta a. Tin, Abrahama chhiahhlawh hnenah chuan, Phula min hmuak tura lo kal saw tunge ni? a ti a. Tin, chhiahhlawh chuan, Ka pu a nih saw, a ti a. Tichuan, a inkhuhna puan a la a, a inkhuh ta a. Tin, chhiahhlawh chuan a thil tih zawng zawng chu Isaka a hrilh a. Tin, Isaka chuan Rebeki chu a nu Sari puan inah chuan a hruai lut a. Tin, Rebeki chu a nei a, a nupui a lo ni ta a. Tin, amah chu a hmangaih hle a. Tichuan, Isaka chu a nu thih hnuah pawh chuan a lo thlamuang thei ta a. Ti thleng hi ni se, thu thianghlim kan chhiar te, Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.